Aw thlirtute chibai ule tun hunah hian Darlawn khua kan awm mek a, Darlawn Kohhranah Tlangval James Lalramliana te rawngbawlna zan inkhawm kan chhim zo chiah a, Pastor Quarter ah hei naupang te Pathian a hne naupang te hnenah Pathian a inlar thin a chungte leh Pastor leh Upa Chhuana leh team zing ami Thanpuia leh aw tiang te kan inhmu khawm a, tiang chuan an ni hnen atang hian helai rawngbawlna chanchin tawi te te ngaihthlak kan inbeisei a, tiang chuan an ni hnen atang an mahni sawi tur awm awm te kan ngaithla dawn a ni. Tunah hei ka ding lamah hian Upa Chhuana Thuani hian a tlangpui han sawi hmasa ber sela a indawt te hian han sawi den den mai la chang a, helaia Pathian hnathawh an sawi duh tul an tih ang ang te sei loin han insawi chhawk sela tul leh sawi nawn leh turin Pu Chhuana insawm hmasa teh ang. Darlawn Kohhran hian May ni 13 atangin James Lalramliana te team mamawh ru te thian hi camping turin bul kan tan a, tun kar hi a kar ruk ralna chiah a ni a, puitling camp hi vawi ruk kan nei tawh a, tleirawl camp leh naupang camp nen chuan vawi riat kan nei a, kan camp hi a arh chho zel a tirah chuan Rawngbawltu camp kan tia mi sawmkua vel kan lut a, chutah puitling camp kan nei chho va, zan 60 kan lut leh a, zanga kan chuang a, zariat kan chuang a, chutah 1030 an lut leh a, tun kar ral ta khan 1025 an lut ta a. Darlawng khaw chhung tak phei chu tunah hian lut an tlem tawh khawp mai a. Darlawng khaw chheh vel, Pehlawn Phaileng, Kepran Sawhling leh Serzawl Sailota Ratu leh Lungsum te leh Aizawl atang te pawhin tun hunah hian mi 700 chuang lai hnuhnung berah phei chuan an lo lut a. Pathian khawngaihna hnathawh ropui tak Darlawng Kohhran kan dawng hi mak kan ti a. He camp kan buatsaihna turah hian Kohhran Committee in uluk takin kan ngaihtuah a. Kohhran Committee hian camp hi kan buatsaih mai mai lo va, Kohhran Committee member zawng zawngin lungrual tak kan tih kan lungrual loh chuan kan nei ve ngai lo va. Tun hunah hian tul kan ti a. Kohhran mipuiin mamawhin kan hria a, nikum lam atang khan kan sawm a. Tun May-ah khan kan kohhran an lo lut a, tun hunah hian Pathian khawngin an thlawh ropui tak kan chang a. Taksa a a lang the damna chang pawh mi tam tak an awm a, thlarau lamna chang chu sawi loh a lang lova, natna khirh tak tak HIV te, cancer te, pumpui tha lo te, khateng mi thang hrang dam tam tak kha an awm a. Tun hunah hian Darlawn Kohhran chuan He Pathian hnathawh ropui tak lo thleng hi tih tawp mai kan ngam lo va. Pathianin kan kohhrana he hna, he rawngbâwl hna hi team te hmanga thawh duh chhung chuan thawk turin kan inbuatsaih ringawt mai a ni. A ngaihnawm hle mai. A tawi fel takin kim chang deuh min han hrilh a, a ngaihnawm e. Hei he lamah hian kal ve leh thung ila ka bulan hmeichhe naupang A thu a tu ngei hming? Lar lari. Lar lari maw? Chuanin engtin nge ih helai hmunah hianin ih eng nge a pu kha in hmu thin in ka hria a pu chu tu nge aw? Keimah keimah tan chuanin a pa nia ih Pathian a nia. E a pa nangmah tan chuan i ti thin a i thian ten engtin nge an tih ve? Ih maw kan unau ten ni zawk pah a maw ih chuanin anmahni tan chuan a pu nia. E a ni chu umm. Lar lar i tih kha a pu in a pa in a hming thar a phuah a nia a hming dik tak chu lawm te hi a nia maw heng ho a dang ho pawh hi hming thar an nei vek a anmahni saw va zawt chhin la. Lar lar i tih chu I a pa chuanin i hming atan a pe che maw? Aw, enge a awmzia a awm ami? Aw. Aw, i maw? I a pa in min hrilh dan chuan maw i pa leh fapa leh thlarau thianghlim inlarna tihna atanga min phuahsak a nia. A dang hrilh che nei em? Nei vak lo, i inlarna te a tam dawn lutuk a, tunah hian chuan tlem te chauh a la nia mahse tunah hian chuan a ai tamin a lo awm ang a, thil tha lo deuh deuh te nen a inpawlh ang a tichuanin keimahni pawh hi ih keimahni tan pawn a tha lo ang a ih kan sual zel dawn a chu chu ih ih a pain maw tunah min hrilh a ih fimkhur tur a tia chuvangin ih fimkhur deuh a awm chu a duh a. Aw tunah hian naupang te hianin ih Lalpan anmahni hnenah aa pu tih te aa pa tih ten Lalpa inlarna an dawng thin a. Chuanin Pathianin hming thar min phuah sak thin a an ti a. Hming thar neih zawng ten tunah an hming an sawi diat diat dawn a ni. Ka hming chu Kimkimi a ni. Kimkimi chu Lalpan a pek che em ni? Aw. A hmain eng nge hming tak? An hming an theihnghilh vek tawh a ni maw? Aw. Chuan a nih a phuah chhan i hre ve em Kimkimi chu? Aai, chutiangin kei chu ka hre lem chuang lo. Awle. A nih i bula mi khan e hmuh tir sawi duh i nei em? Lalpan a hmuh tir che sawi duh. Ka bulah chuan eng vak mah sawi lova i a inlarna ka hmu ve zeuh zeuh chauh a ni mai. Umm. A hmel a mi hmuh thin engtin nge hmuh na? A hmel chu ka hmu thei lo. Eh a nih tak chu. I thinlungah thu sawi thin a mi? Aw. Umm. Aw i bula mi kha pe ve leh rawh le. Ka hming chu Angela a nia. Umm. Enge thi Angela sawi belh duh i nei em? Lalpan i hnena thil a inpuanna te. Ih maw Langkhur te rau kha a pu in ih Englo a pu in a sawi sa dawn a, a hrem dawn a. A hrem dawn a. Ka hming chu mawi mawi i nia. A phuah chhan a awm em? A awm chuang lo. Aw, sawi duh dang a awm em? I bula mi pe leh rawh le. Ka hming chu duat duat i nia. Sawi duh dang a awm em? Aw, a pu chu maw fel lutuk i damna te min pe a. I eng nge nuam lo? Nuam lo maw? Umm. A awm vak chuang lo. Umm. Eng nge thla. Tihdam theihna min pe a. Tihdam theihna maw? E. Chuan midang te i tawngtai nge i kut a an chungah an i kut te i nghat a an lo dam ami? Aw, ka tawngtai sak a, a puina tidam zel. E. Engzat nge engzat vel nge i pu chuan a tihdam sak tawh che? Pathum. E, a nih chu puitling te mi? Ai, naupang. E. Pakhat chu puitling a awm. Puitling chu eng na nge? I chhul tha lo. E, a nih chu, a nih chu. A lawm awm e. Sawi duh dang i awm em? Ai. Ka hming chu Jessica i ni. Umm. Sawi duh dang eng nge awm? A puiin ka hming thar min phuah sak nasan chu ka hming hmasa kha ka sual thei lutuk a. A nih chu. Umm chuan i sim tawh ami? Umm. I duh tawk em? Umm. Le. Ka hming chu Puipui i ni a. Eh. Enge Puipui i tih chhan awm em? Ai. Eng sawi duh I dang? maw? Aw. I hming hmasa kha chuan maw? Aw. Thil tha lo te i ti thin a tia. Aw. Chuvangin hming thar ka pe tawng che tia. Aw. Ka rilru a lo dah tawp a. Eh. I hming hlui kha i hre tawh lo ve em? Umm. I theihnghilh daih tawh mi? Umm. A puiin maw? Aw. A chang chang chawin i nei dawn min tia. Eh. A nih chu. Ka lawm e. Umm. A le. Aw tunah hianin naupang te hianin thil hmuh van lamah te pawn nei thin a ni. Tiang chuan tunah hian a sawi duh nei piang sawina hun kan pe leh dawn a ni. Umm. Aw vana kan hmuh thin chu a pute hi cross ah a lo inkheng bet thin a chuan. Lalpa ropui rawh se. I hmu leh ami i khawngaih ami? Aw tunah hian an awm dan hi speaker in a sawifiah sak theih kan ring a, an thil hmuh te kan speaker i lo sawm ang. Kan naute hi, kan naute kan han ti mai ang a, kan naute hi Pathianin ti hian an hruai chhuak ringawt mai a nia. Chu chu mahnia engtik ni chiah kha nge ka hre tawh lo va, tah chuan hmun thianghlimah kal kan ngai a ni. Apu in min be dawn tia, tah chuanin Apu an tih chu Pathian a nia, tin Apatea an tih chuan Isua Krista tih an sawina a ni a. Isua Krista an han hmuh chuan tawtawrawt Amah vengtuten tawtawrawt an ham an ham tep tawh a, an hmuia an vuah lai te, tin amah kraws a an kheng bet lai te chi hrang hrangin a lo kal lehna tur ang chiah pawh kha an hmu teuh a ni. Tichuan kan naute hian an hmu thei khawp mai a, tin keimahni ngei pawn Pathian hnenah thil zawt rawh u, Apu hnenah thil zawt rawh u, a chhana kan hmu hlei thei lo vek an tih ang chi ah pawh khan, khangah pawh khan Apu an ti mai a ni hian chuan hmun thianghlimah an kal a, tichuan hmun thianghlimah an va tawngtai a, an va tawngtai khan Apu'n a lo chhang thin a, chu chu keimahni pawn kan ring a ni. Tin, Anmahni hi hming ni ching khan an han sawi den den a, anmahni hming phuah chhan hi a then chuan an sawi thei ang a, then chuan an sawi thei lo vang a, chutiang vel chu an nia. Tin, chu bakah thinlung thianghlim lo atang chuan he thlarau hi chan thei a ni lo va, puitlingin ngatinge an va chang lo ve tih ngaihtuahna te pawh kha a awm mai thei a. Naupang thinlung thianghlim tunlai chhoah hian Pathian hian a thlang nasa khawp mai a, chu chu anmahni rilru la pel he ngai miah lo hnenah he thlarau thianghlima hi lo thleng thin a. Tichuan hming phuah chhan chi hrang hrang hi a lo awm a, hetia Pathianina a lak chhuah tir hian naute an nia, an nu leh an pa te leh an in awmna thlengin an hre lo vek a ni. An chhungte an hre lo va, Pathian khawnge khawiah nge i in in an awm an aw nangmahni in khawiah nge tia kan han zawh pawn rual thapin van lam an kawk thap a ni. Chutiang chu an dinhmun a ni a, an hnena awm pawh hi a nuam kan ti khawp mai a, i a zalen a ni. Kei phei chu ka awm tui thin khawp mai. A lawmawm e. Chuanin kan speaker mic ken lai kha han hmang tangkai la. Helai rawngbawlna hi hmun dang kan lo hriat dan chuan Chaltlang te, Khatla te pawh khan inbawl a, Thlarau Thianghlim hnathawh te nasa TV ah te pawh khan interview na te pawh kan lo en tawh a. Helai Darlawnah hianin khang ai nasa khan a inpuang ni ten an sawi a, heng te a dik em? Enge helai hmuna Lalpa inpuan danah hian mipui te min han hrilh duh te nei em? Helaia a inpuanna chhan ber hi Kei pawn ka ngaihtuah nasa a, khawpuiah pawh khan a inpuang lo chu ni miah lo va. Marawh chu helaiah chuan midang kan hek lampang ni lo sela, i Kohhran hruaitute leh mipuite an inhawng em a ni. Engkim mai hi an dawngsawng vek mai a, chuvang chuan kan upate lampang hi an inhawng em mai a, min hman em em vang pawh ni lo va, Kan upate an inhawng a, chu chu Pathianin a hria a, mal a sawm ta mai a ni. A lawmawm e. Khawngaihin kan han duham deuh anga, duham deuh dik lo a nih chuan min lo ngaidam la. Enge Mizoram thil lo thleng zel dan turah hianin ih Lalpa hmuh tir dan che kha hriat kan chak viau mai a, khawngaihin khang ang chi te khan sawi rem em? Hei hi Sawi hi keimah pawh hian ka chak khawp tawh a, amarawh chu ka sawi thin fo angin Zoram hian hrui khat kan la vuan lo va, chu chu Pathian aw hriat a nia. Pathianin Zoram hemi dinhmunah ding rawh se a tih hi mi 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 pakhatin testimony lo sawi ta sela, tichuan chu a sawia chu a thenkhatin saw chu ka ring, a hmel atang sawn ka ring lo te kan ti a. Tin, mi hmeichhe pakhat dangin testimony lo sawi leh ta sela, sawnu saw chu ka rin lo zawng tak a ni te kan ti a. Chu chu ka sawi fo thin ang angin milem be mi tawngkam tur chauh a nia. Kan hnena awm thlarau thianghlim hi camping a kan inzirtir ber a nia. Chu chu Pathian pawhin a ngaih pawimawh em em a nia, hrui khat kan vawnna tur a nia. Pathian aw kan hriat theihna tur kalkawng a nia. Chu chu Pathian pawhin Zoram chhungah nasa zawkin thleng se a duh a, tuna mitdel anga bang kan dap dun dun i kan sawi awmzia chu pulpit atang pawn kan mipuite hi Thu hriltu tam tak eng emaw ti zat chuan min bawl thei tlat a ni. Dawt hmang pawhin mittui tlahin min bawl thei a ni. Bawl tih tawngkam kan hmang a, a dik a, mipui tam zawk chuan hrethiam turah ngai ta ila. Tichuan, bawl bawl thei tawh lo Kristian ni turin Pathian hian Zoram mipuite hi min duh a, chu chu Pastor chhawna tawngkam takin ani khan Zoram a tia a au va, hrui khat rawn vuan la rawn inthen kai rawh min ti a, hrui khat kan vawn theihna turin he thlarau thianghlim hi camping chungah kan sawi nasa a, camping ah lo chuan a dahlo deuh chuan Pathianin a la rem ti si rih si lo va, chuvang chuan hei hi thukhat kan vawnna tur a nia. He thu hi Zoram pumpuiah hian darh vek tawh ni se lang. Min hmuh leh min hriattir pawh hi nuam ti takin, tui takin ka sawi ang a. Keima sawi vang hrim hrim a mi thenkhatin a sawi pa sawi a nih chuan ka awi an lo tih kha i Pathianin a duh lo a, kei pawn ka duh lo a ni. An hnena awm thlarau thianghlim pa in a fapa mal neih chhun hmanga min pek Thlarau Thianghlim ngei kha khami hnenah khan Sawpa sawn a sawi dik em? an ti a, i dik e titu tihpuitu kha an awm hunah he thil hi chu thlamuang takin ka la sawi ang. Hei rawh i hre ruk hui hre ngai che a, a dik e, sawi theihna turin mipui lam hrui khat kan la vuan lo a ni e thlirtuten kan hriat thiam a beisei awm. Khawngaihin a nih leh a ni chawlh han pe ve lawk ila helai Pastor Pu Muana hei A inah zalen takin kha inkawm khawm a, ani hian he rawngbawlna chungchangah hianin kha Speaker ber khan Committee te an inhawng a, a ti a, Thlarau Thianghlim a lo zalen thei ni ta a. Tiang chuanin engtin nge a thawhpui te inhawn dana te pawh khan sawi duh thei a, a loh pawn a team ho Lalpan hmang nia hriatna chhan te pawh Min han hrilh ve se kan duh hle mai a, leh aman sawi tul a tih ang ang te pawh lo sawm ang. Awle, ah Darlawna camping kan han neih mek ah hian kan beisei ai nasa Pathian malsawmna kan dawng a, Pathian hian kan mal chunga liam zawih zawih khawpin Darlawn Kohhran hi a malsawmna in min vur ni tein kan hria a, a tirah chuan Darlawn Kohhran, he camping buatsaih a a titu Kohhran a hi kan inthlir mai a, tichuan camping te neih ve a, a harhna te chan te kan duh a, chumi atan chuan tuna kan team te hi nikum lam atang kan sawm a, anni in May thla atangin china kan ngaihthlak tawh ang khan I helai rawng bawl turin ruahman nan rawn siam thei a, tichuan rawng kan han bawl ho ta a. Camping chhawng hnihna mipui tana kan han neih khan kan speaker hi chuan tun bak hi chu ti tawh lo ila hmun dangah programme a tam si a ti a. Amaherawhchu camping kan han nei chho va, camping apiangin a let deuh thaw zel maiin camper hi an lo tam chho zel a. E camper ah hian mi engzat nge lut anga engzah nge kan manage thei ang tih te hi e kan sawi khawm lem lo a, tikhan camper an rawn tam khan kan lawm a, a buaithlak deuh na a kan upa te hi an inhawng a, Kem a lo lut tumah i hnar lovang an ti a, tichuan kan hmun hma te in a zo lo dawn a kan hriat pawn Pathianin rem a ruat zel ang an ti a, tichuan camper ah hian a lut duh apiang te lut thei turin kan upa te hian kawng an han hawng zel te hi an inpekna an inhawnna a thuk viau ten kan hria a, tichuan E, kan beisei phak loh tunah hian biakina leng mang lo khawp beng luih tang tang ngai, biakin thutthleng zawng zawng stage lama ni mi te pawh kan dah chhuak vek a, uaime thutthleng ang hian kan inrem chhuak thin a, chutiang khawp chuan biakin chhungah tawt chung chungin kan inhnawh lut thin a ni. Chutiang anga biakin chhung kan sawisa a, A, Seisa tih chu mawi lo mai thei a, kan han hmang vel leh pulpit ngheng leh Maicham te pawh ngheng deuh ran khawpin camper te zanah an riak a ni. Chung te pawh chu Thlarau Thianghlim hnathawh lo thlenna tur a nih chuan tiin kan Kohhran hruaitute hian phal takin biakin chhung pawh camp atan hian an hmang zel a ni. Hengte hi Thlarau Thianghlim kan Kohhran hruaituten an duhzia atana kawng hawn an duhzia lanna ni bawkin kan hria a. Tin, chu bakah chuan tunah hian nichina kan ngaihthlak kan upain a sawi tawh ang khan Camper hi Darlawn khaw chhung leh Darlawn khaw chheh vel khaw eng emaw zat atang hi chuan an lut tam hle tawh a. Amaherawhchu chuti chung chuan an la pun belh zel si avang hian Darlawn khua hi camp-ah lut zo deuh vek tawh mai la, Midang tan malsawmna kan nih theihna kawng a nih chuan tiin tunah hian camp hi Kohhran Committee in Pathian hnathawh kal lai chhu chattu nih an ngam lo va, team te Kohhran Committee in a ngen leh a, team pawhin Pathian hnathawh kal lai chhut chah an hreh a, tiang hian programme dang tam tak Cancel in camping kan la hawng chho zel a nia. Hetiang anga Kohhran inhawnna leh team te inpekna hi a ropui hle in ka hria. Chuvang chuan kan belh hlek duh chu tunah hian he camp hi la buatsaih tlang zel tum te pawh a ni a, tun kan dinhmunah chuan hei hi khawhran atanga camp a lo lut duh zawng zawng te thlen in mamawh te leh A he camp-a rawn tel duh zawng zawng te Darlawn, Kohhran leh Khawtlang hian e lo dawnsawn kan inhuam vek a ni tih kha kan tarlang tel ve leh zawk a ni e. Hei zaniah hun lawmawm tak kan nei a, lawmawm hle mai a. Chuan sawi tur tul awm ang ang te hei Pu Chhuani sawi turin kan sawm leh ang a. Helai hmunah hmun thianghlim Bethel hmun tih te pawh an nei a ni. Tiang khanin anmahni lama mipuite min han hrilh hriat Duh an neih te sawi turin insawm leh teh ang. Darlawn Kohhran Camping kan buatsaih ah hian Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh nasa takin a thleng a. Taksa lam damna te a thlen rualin Thlarau lam damna mi tam takin an chan hnuah hian Team te leh Kohhran Committee atangin hmun thianghlim buatsaih tulin hriat a ni a. Darlawn leh Sawleng inkarah khian Mimalin ram min pe a, chu hmun chu chawp leh chilh takin buatsaih a ni a. Darlawng khaw chhunga JCB neiten a kalkawng te hmun hma te min laihsak a. Khi hmun khi Pathianin tun atangin a hmang nghal a, mi tam takin Pathian pawl nan, Pathian aw hriat nan, dam nan an hmang mek a. Engtik lai pawhin chhun leh zan zawm hian mi chi hrang hrang an kal a, hei hi Darlawn camping kan neih chanchin hria piangte hnenah pawh kan hriat tir duh cheu a, a duh piangin engtik hunah pawh kal theih a ni a, Darlawn Kohhran buatsaih ni mahsela a duh piang ta tura buatsaih a ni tih kha kan rawn hriat tir duh bawk cheu a. Tin, he camp-ah hian Pathian Thlarau Thianghlim a thawh nasa takin camper zingah a thleng a, zan laiah Thlarau Thianghlim camper te zingah rawn inlarin rawn inpuangin zan an mu lai te kha camper zawng zawng kha Thlarau Thianghlimin a khawih a, taksa chenna nen Pathian aw an hria a. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se Amen. Mu thei lovin camper zawng zawng leh an thawm hria zawng zawng te kan tlan khawm a. Thlarau thianghlim min thawh dan, min khawih dan hi mak tak a ni a. Kan taksa zawng zawng hi rawn hit a, engtin emaw kan awm a, Pathian pawlna kan chang a. Chuvang chuan Darlawn Kohhran hian mamawhtute thian team hi Pathianin Darlawn Kohhrana camping hmanga thlarau chhandamna buatsaih duh chhung chuan tih tawp kan ngam lo va. Mizoram chhung leh Mizoram pawn ami Pathian mamawhtu zawng zawng te lo kal nan. Pathian hmingin Pathian ropui nan kan hung ringawt mai a ni. Kan tawp chin tur pawh hi Pathian kutah kan dah a ni. Chuan pawh chuan kan zawh duh te chu nilai zan hian thlarau thianghlim a rawn sur thin camping na hmunah tih te kha a awm a, tuna insawi ang chi kha mi cross ah khanin eng emaw inlar eng ang chi te van tirhkoh te pawh kha nilai zan khan camper zawng zawng hmuah te khan awm ang ten kan lo hria khang vel khan sawi thei a awm em? Camper huvah hian biak inah leh hmun thianghlim mamawh tute thian team hian camper tan bik hmun thianghlim an buatsaih a, chu pawh chu kan speaker ina hnena Pathianin a pek a ni a. Chung te nen chuan camper ho zingah hian chawlhkar thum chhawng thum chu nilai zanah mut tawh hnuah dar 11 velah te Thlarau Thianghlim biakinah hian a rawn thleng thin a. Then chuan mitin an hmu a, mit a hmuh theih loh te pawn a awm a, ṭek te zawr zawr ang ten a rawn awm a, chutah chuan camper te an taksa a rawn khawih a, ṭawng hriat loh te saksa chenna te an nei a, thenin dam phah nan te an chang a, chu chu tlan khawm pawhin dam phah nan te an hmang a ni. Tin, hmun thianghlim u lutah hian taksa lamna mit a hmuh theih. Hmun thianghlim an luh laia puak luh ngai, zawl luh ngai te hi hmun thianghlim an lo chhuah hian an nanna kha tihdamin an awm a, Pathian fakin an rawn lam lut a. Biakinah hian thlarau thianghlim thlen dan chuan kan mu ngai lo va ni. Zankhuain Pathian fakin kan awm thin a. Chu chu ropui kan ti a, Mizorama kan chanchin hria piang te hnenah hian he Pathian hnathawh hi inhmuh ve tan kan duh a, kan sawm cheu a ni. A lawmawm hle mai, naupang zingah hian Paradise han fang mai te pawh an awm a, hei anmahniah te hian Pathian ropuina tur chuan Lalpan sawi tur min pe an ti a, Pathian ropuina tur lo thil te an hlau em em a ni. Chuvang chuan Tunah hian Thlarau Thianghlimin a khawih mek a, an awm an awm lai aia nasa in a khawih zual mek a ni hi an awm danah hian hei ka bula kawr dum hah hi bawihte ka lo keng rawh le inkhawm lai khan ni khaw hre loin a awm a paradis a fang a. Paradis i fang a ni kha. Aw. Engtin nge awm? Ka sawi thiam lo a eng a engkim hi chuan. A nih le eng eng nge i hmuh Paradis ah chuan? Van tirhkoh te huan mawi tak tak te ka hmu a. A nuam i ti em? Aw. A nih a putea chu i hmu em? Umm tah chuan ka la hmu lo. A pui hmu em? Kal lei chak em? Umm. Chuan vantirhkoh te chuan hmel tha em? Umm. Engtin nge an inthuam? Ni, ni mai ang, ka sawi thiam lo. An eng a, an var a sangin. An eng a, an var a, an sang a. Aw, engtiat vel nge? Maw? Engtiat vel nge an nih ang? Ka hre lo, puitling tiat vel chu an nih an lian ve tho. Aw aw aw, i kal leh chak em? Aw. A nih leh tunge tunge a pute chanchin sawi dawn le sawi thei kan awm em? Tunge sawi thei le a pute ropuina turin a pute chanchin Sangsanga aw Sangsanga a pute chanchin I sawi thei ang tiraw? A pute kha engtin nge i hmuh kha? A pute chu eng ropui deuh mai hi a awm a, amah chu hmuh deuh a nia, chatuan Lalpa a ni. Amen, sawi zel rawh, sawi zel rawh. A hmunah chuan a pa Zulana chin lawk pawn min hmuh tir a, a kut a kut zungpui chuan ka chala min khawih a, ka tlu tawp a ropui zia hi ka sawi thiam lo a, chuvang nge pawh a phaizawl pawh nuam em em. Hmanhmawh miah suh aw. A putea sakawr chunga chuang kha i hmu ve em kha? Aw. Aw. Min hmuh tir a, hmu vel tawp tep tawh tih pawh mi hre laiin ring reng turin min awm tir bawk a ni. Amen Hallelujah Zami a lo lang a putea sawi tura tih che kha a vaiin sawi vek rawh aw. Tuna pawhin kan bula a awm reng a ni tih chu tu pawh kan hriat ka ni a, chuvang ngaih pawh Sawzedana nen la awm zel rawh se chuvanga. A pu chuan a ropui zia sawi mai mai a phal lo a. A hmanhmawh thlak miah lo a nia, an tap thin a ni. A chhan chu Pathian an hnenah in lar thin a, a pu an tih hi Pa Pathian a ni a, a putea an tih chuan Lal Isua tihna a ni ta a. Chutah chuan an hmu thin a. Mit lawngin an hmu thin a, vansangah te sakawr chunga chuang ang ten an hmu thin a, khami an hmuh loh khan an ngai ngawih ngawih a, an tap ngawih ngawih zel a ni. Tunah pawh hian an hmu thin a, an in an thinlung zawng zawngin an ngai a ni. Heti laiah hian an hmuh dan an ziak a, lehkha puanah hian. Hei hi hmun thianghlim hmun thianghlim lem kha a ni ta helai hmun thianghlim a nia hei Kalvari tlang Moria chutah chuan Lal Isua hi an hmu thin bawk a van vanah sakawr tawlai lir chungah. Tunah hian thlarau thianghlimin a awmpui a a pawl mek anmahni ah hian a chenchilh nan chang mek a ni. Thil tam tak a hmu a an hmu a a tlangpuiin paradis ah hianin an kal deuh vek tawh a anmahni ah pawh hianin aw. Aw tikhan rawn thawn hai rawh. Thil tih theihna te pe a, an kutah damna te, tin khawih thluk theihna te pawh kha an chang hlawm bawk a. Chutah chuan damlo ten tawngtai a an dam a, anmahni leh anmahni pawh hi tihian Pathian thil tih theihna an kutah dah a awm avangin Hian an power ka ti mai a tihian an inkhawih thlu thei bawk a ni. A pangpar chu mawi em em a, a bu chu hmunah te pawh min sawi a, a ropui zia chu a phun sawi mai mai a va lo a, lai hmunah pawh kan bulah tunah a awm reng a. Kan bulah hian a awm reng a. Eng chu maw eng ropui khat em em in a awm vek a. Kan bulah hian eng ropui khat in a awm reng a. Aw chuanin a pawh chuan sawi tir duh che a nei ang. A bu chuan khawvel a tang tep tawh a, a bu inring rengin awm rawh u ti. A pu chuan in ring ring in awm rawh u khawvel a tawp tep tawh a ti a, helai hmunah pawhin a awm reng a, a ropuina te hi a na zawng a sawi mai mai a phal lo va chuanin. Vantir ko pahnih nen khan cross a chung lawkah a lo awm a min lo va pui a sakawr a nia ka ziak thiam lo chuan maw khawvel tawp ṭeuh tawh tih chu maw ih maw tawtawrh tham tur pawh an hmuh zawn an dah vek tawh a chuan sakawr chungah te pawh an chuang vek tawh a. Amen Hallelujah. Amen Lalpa min chu min hmu se. Amen. ka kan damna tur te pawh hi intih theih nan ten mang a pawlh lo a, amah fak tur tan chen mang a pawlh a, a na zawng a sawi chu a pawlh lo zel a. Amen Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa na ropuina tur zel ni rawh se aw Pathian ropuina tur zelin Isua ropuina tur zelin Ei maw a pu a pute a a patea ka hmuh tir chuan chhum kar atang hian min lo en a min lo bai bai vel a chuanin a hnu lawkah chuan thil bial hi a awm a lianpuiin a awm a ral khat atang hian ka hmu a a rawn eng chhuak vek a chu chu paradis a rawn ti a chuanin van atang hian cross awn thla duai duai lai te hi min lo hmuh tir a van tirhkoh te hi a lo thlawh kual tir vel a ih cross chu a sir lam zawng ten a dah a. Chuanin ah paradise ah chuan ih a hnu lawkah chuan ih ka tlu a paradise ah chuan min hruai a ih a gate ah chuan pangpar sen no leh a sen a awm vek a chuanin tah chuan min ka lut a chu bak chu engmah ka hre tawh lo. Aw hei Sangsanga hi kan hre ta a nu hnenah hianin thil tam tak a sawi Sangsang an tuna sawi mai theih loh a nu la hriat reng te Lo ngaithla ila tha nge. Inrinni zan khanin ih inkhawm kan bang a lengkhawm kan haw khanin ih kan muhil dun thei lo va tichuanin ih a thil hmuh te kha ka zawt a chuanin ih a pu in ih a pu leh a pate a ka hmu a a pu chu a ropui lutuk a ih a mawi lutuk a. A ropui zia chu ih ka sawi fiah thiam lo va a tia. Tichuanin a patea chu a bul velah te pawh van tir ko te an awm a. Chuanin a pu chuan a pu chuanin ih ka lo kal tep tawh a. Ih tawtawrawt pawh ih ham mai theihin ka an hmui bulah te pawh an dah tawh a. Chuanin sakawr te pawh sakawr chungah te pawh a chuang tawh a. Ka lo kal thuai dawn a inpeih a hun tawh a ti a a tia. Tichuanin ka lo kal hun tur hi Ka sawi dawn lova ka lo kal thuai dawn ih inpeih a hun tawh ti rawh a ti a chu chu puang turin min ti a a tia. Tichuanin a pate chuanin paradise ah min hruai a paradise chu a nuam lutuk a rose par var te a sen no te a awm a tichuan min kai a a pate chuan a nuam lutuk a ih a tia tichuanin min bai bai a tichuan a bo leh ta a a tia. Chuan chumi hnuah chuanin ih speaker hnenah hianin an zirtirtu ten an hruai a. Chuanin speaker in ih hmun thianghlimah kal turin a lo ti a, hmun thianghlimah pawh chuan Kalvari tlangah khan a patea Isua kha a hmu leh a, tichuanin a bulah vantirhkoh pahnih an lo awm bawk a, chuan a patea chuan min lo en reng a a tia, chuan a hnuah an tawngtai hnuah chuanin ih a patea chu sakawr chungah chuanga van lamah a chhoh leh ta a a tia, tichuanin ih. Inrinni zana ka lam lai pawh chuan Apu chuan min lo nuih ver ver a a ti a, a nih leh Apu chu a hmel i hmu thei a mi a ka ti a, a hmel ka hmu chiang thei lo a ropui lutuk a, mahse nui hmel ang hian ka hmu a a ti a, a nih leh a pate chu tunge a ka ti a, Isua thla hi kan inah hian kan tar a khi ang chiah khi ania a ti a, a nih a sam a sei em ka ti a, aw a sam a sei a ti zel a, chu chu ih ih. Ah ka hnenah a sawi chu a ni a tichuanin an thil hmuh a kha ih a lem kha a ziak a tichuanin hei hi a pu in tumah entir a la phal lova a tia a nu a pu in ih ka thil ziah hi entir a phal tawh em kan rawn ang aw kan zawt ang aw a tia aw zawt rawh ka tia tichuan kan inbiak zawh chuan a tawngtai a tichuan a nu a pu in i en a phal a tia tichuan kan en dun leh a ih a thil hmuh a kha a thiam ang angin a lem kha a ziak ve a chu chu. Hei ka hriat theih chu ni. Aw a lawmawm hle mai naupang te hianin hetia ah Pathian atanga inlar nan hmuh hi a la rei lo a tun zir tawp vel mai khanin an sawi a kan pastor khan min han sawi sak thei em aw. Aw a chiang takin ka hre bik lo a amaherawhchu tun zir tawp ni khan School ah heng class five rual ho hi lehkha zir hlei thei lovin an lo awm a, an class room ah te an buai a tiang hian Pathian Thlarau Thianghlim pawlna an chang a, tichuan chung thil te chu an lo hmu a, chu chu an principal in ah lakhawm in an ni ho heng Pathian Thlarau Thianghlim ina a pawl ho te kha an madam pakhat kha biakin lamah a rawn hruai tir a, tichuan. Chumi tumah chuan mi panga an nia, hemi Sangsanga mipa pakhat leh hmeichhia pali an ni a, tichuan helaiah kan speaker an rawn hmu a, tichuan Darlawn ina tawngtaina tlang kan siamah hian hmun thianghlim te, Moria tlang te, Kalvari tlang te siam a ni a, sawlai hmunah sawn Pathian a pu an tih chu be turin a ti a, tichuan an va kal a, chung hmunah te chuan van lamah te thil an hmu a, a patea tih te eng eng emaw an hmu a, keini chuan kan en reng a, kan en reng lai pawhin van lam an hawi a, an bai bai a, an au vel a, Chu chu mi pakhatin a hmuh mai ni loin an hmuh dan pawh kha in ang niin a lang a, an bai bai dan leh an auh vel dan pawh kha thil hmuh in ang, inrual ang hi an ni a. Chu chu tunah hian a tirah khami ni kha chuan mi panga an ni a, a hnuah te vawiin thlengin heng a Thlarau Thianghlimina a hruai naupang te hi an lo tam ta zel a, tunah chuan hei heti zat hi An lo ni ta a, sawm chuang lai an lo ni tawh a. Tihian heng naupang te hian Pathian an be pawh em em mai a, chumi chu va zawt leh teu han ti ila, an tlan a, tawngtaina hmun an va kal a, an va be mawlh mawlh a, aa pu chuan chuti chuan a ti tiin min rawn chhang luah leh thuai thei thin a ni. Chutiang khawp chuan naupang te hian aa pu an tih leh aa pate an tih hi an be pawp em em a ni. Kha kha an chungchang kan hriat ve dan chu ni mai e. Aw helai hmunah hun tha tak mai Darlawn Kohhran ten min hmanpui a kan zawhna te min chhan sak a, Thlarau Thianghlim hnathawh a takin kan changza kan hmu tlang a, kan lawm hle mai a. A pu in a sawi ang takin ama ropui nan chauh a duh a, chuvang chuan heng zawng zawng hi ama ropui nan Lal Isua Krista chanchin tha hrilh darh nan lo ni zel se tih kha kan duhthusam a ni. Thirtute zawng zawng hnenah Pathian malsawmna lo thleng se la, he Zoramah hianin kan Speaker duh ang tak khanin zai khata Amah a thuawmte puan chhuah a, Thlarau Thianghlim keimahnia be pawptu kan nih theuh theihna turin kan programme te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Aw tunah hianin pu James Lalramliana rawngbawlna atanga lungna Lalchuangkimi te te hi ka bula thu hi damna chang a ni a, camp na khan a nu leh pa te hnenah dam a inring ve a camp na luh a duh thu a sawi a, tiang chuan a nu leh pa te hian an luhpui a, kar hmasa camp ah khan lutin damna a chang a, chuvang chuan hei an ni hi helai sawl eng hmun tha veng an awm a, tiang chuan helai rawngbawlna kan chhim hawn thlak pahin an ni hi helai hmun interview na hun kan nei remchang. ta a ni. Chuan Tetei nu hian zawt ila engtin nge damna a chan dan ah Tetei sawi hma te pawn han sawi se Tetei pawn a sawi theih leh a sawi veng a aw inchhawm phawt teh ang Tetei nu. Aw ih englo kemah a hma khanin kelkanga harhna thleng kha a beisei khawp mai a kelkangah kal ila. Ka dam mai ang a tia, a lung pawp hi a rilru hian a vei ve em em mai a, chuan kan kalpui thei ta si lo a, chuan kemah lut ila ka dam mai ang a tia chuan kemah kan va lut ta a, ih amah khan kema kan luh hma te khan ama thinlungah hian Pathian thu hi a rawn lut ve nawlh nawlh zel mai a, ih kem kan luh ni kan luh Dawn ni te khanin mihring mihrinna hian Pathian kan chawi mawi a te hi a rawn tia tikhan ih Pathian thu hi a ama phak tawk ang teh teh hian naupang tawnga mawi lo eh ti mai ang tawng chhuah awm loh tak tak te hian rawn sawi chhuak nawlh nawlh thin a chuan kemah kan va lut ta a chuan speaker ina ih thlarau thianghlim dila tawngtaina a neih khan a rawn thlarau thianghlim in a rawn khawih ta a. Ih chuan keini chu kan tawngtai avang khan kan lo hre ve vak lo chuan amah hian min rawn hrilh ta a, a nu ih thlarau thianghlim tah khan rawn lut a tia dam dan kha min rawn hrilh ta zel a chuan ka pumah min rawn sawi a a ti leh a chuan chu pawh chuan ka lo la ring chiah lo a kei phei chuanin umm chuan a hnuah chuan ka tawngtai san leh a, a nu zun ka cheh ania a rawn tia. Chuan ka zuk en thla a chuan ka tawngtai leh a chuan khami kha ka bula awm ih ka thiannu khanin min rawn hrilh leh a aw ih ka tawngtai zo kha ka zuk en ta a dam tawh a ni tih kha chiang takin keimah khanin a rawn thleng ta a chuan khami a zun te kha a zun satliah mai hi ni lo a a luang hum hum thei a ih biak inchhung khan. Kan hma tlar hma lamah te khan luang phei zel a, a zun pangngai ang kha a ni lo a, ni dang chuan a zun chhuak pawh hi camper sangkhat vel an nia ih bathroom a indaih lo thin a, a zun a chhuah hle tawh pawh hian a ip thei zel a, mahse ih damna a rawn chan a, khami thlarau thianghlim ina a rawn khawih khan a in. A hma pawh a zun chhuak sawi lawk ni si lo khanin rawn zung ta teuh mai kha a dam ngei ni tih kha keimah khan a rawn thleng ve nghal a ka ring ta chauh a a hma aman a sawi mai piah lamah khan chuan khami a rawn sawi kha ka thinlungah hianin zirtir thawm a ih a nak ka zen kher loh chuanin a tih kha keimah hian a rawn thleng a chuan khami a zun. Luang kha mi ka hmuh kher loh khan ka lo ring lo ni hi tih te kha ka in ngaihtuah a keimah pawh kha chuan chu chu a ni deuh mai a amah a dam dan amahna a rawn sawi dan chu maw. Aw chuan ah Tetein a dam dan kha a sawi ve thei em aw umm i sawi ve chak em Tete aw chuan a pa hnen atangin ngaithla ila a nat Dan chungchang hi kum khat leh tih vel atanga na tawnin ka hria thla thum dan a tiang khanin in entir reng te an ni a chuan phai kal tur te an refer a ni a ah tiang ang chi sawi tul a tih ang te kha tete pa sawi ngaithla ve leh teh ang. A lawm awm e. Ni e hei kan fanu Lalchuangkimi hi kum khat vel a nih atanga hemi a lung pawp a ni tih hriat chhuah a ni a. A u awmna kan entir tum hian doctor in a han ngaihthlak khan a lungphu hi dik lo mang e aw lung lampangah han entir chhin teh u a ti a tichuan ka han entir ta ih echo te ecg tih te x-ray te khan an en ta a tichuan a lung kha a lo pawp ngei a ni tih kha an hre chhuak ta a tichuan. Chuta tang chuan thla thum danah hian kal tur hian min ti ta ziah a, thla thum danah ka in check up thin a, a rawn phui leh a tir chuan a naupang thang lai an nia a la rawn phui leh thei mai turah chuan kan ngai te hi an ti a, min tawng thlamuanna nge phei chu kan hre lo va, tichuan thla thum danah chuan ka han check up ta a hei kum. Amah hi kum nga kum rukna hmang mek tawh a chutiang chuan hei chen hi kan check up ve ta a ih chuan kan check up hnuhnun khan ih tun kan check up hnuhnun ber ih kumin February thla khan umm ah phai lamah te inkal thei ngem an tia amaherawhchu ih sum lam harsatna avang te hian kan kal. A harsa deuh ang a kan tia ih ani leh thlaruk hnuai rawn kal leh dawn nia an tia tichuan tiang ka inthlah ta kha ni a hetia Pathian lama Pathian tih damna chang ta hi a lawmawm kan ti khawp mai keini nu leh pa te chuan umm. Sum mite chuan sum tam tak sengin phai lamah te hian ih a han kal a, a then phei chu ah damna chang te pawh an awm rualin ih nunna chan te pawh an awm tho a, chumi ni vang chuan Pathianin tih dam hetiang an ti dam hi a lawmawm kan ti tak zet zet a tichuan kar hmasa camp an va luh an rawn haw pawh khan ih a rawn thlen ve leh a pa camp ah va lut ve rawh aw a ti a ih tiang khan ih keipawh chu chutiang tih vang chuan amah vang hrim hrim te pawh chuan a luh ve ngai nih hi tihna rilru kha ka nei a. Ka va lut ve ta camp pawh chuan a ropui ka ti khawp mai tuna camp siam pawh hian sawi khai ta zel ila ih Pathian tih damna chang ah tisa taksa damna chang tam tak a awm rualin thlarau lam damna te pawh chang tam tak a awm ta tichuan ah a ropui khawp mai chu chu ka sawi theih tawk ni hrih mai rawh se. Aw hei tete hi nu leh pa te sawi dan chuanin ah amah te duk a tiang khanin a kha tawk a buai ve deuh reng a nia tin mi pali pathum vel awmna pawh awm hlei thei lo tiang kha nia kem per sang khat leh tih chuangah tiang khan ih lalpa damna beisei ah na neiin a han kal a tiang khan rin ngamna lalpan a pe ve tlat mai hi a lawmawm hle a ni naupang te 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 hi tunlaiin Pathianin a hmang duh hle mai a. Ih khang a hma a kan hmuh te ang khan hmeichhe naupang tam tak te pawh tunlaiin Lalpan a hmang a ni. Chuan tete ih camp na i luh khan maw engtinge i nangma chhungah khan thlarau thianghlim lo lut i puma lo lut kha i hria em? Hria maw? Chuan tunah han i dam zel a mi? Dam zel maw? Chuanin ih i dam lai khan maw ih engtinge i hriat dan? An sawi teh. Ka pumah a rawn lut rangin. I pumah lo lut a chuan i dam tih Lalpan a rawn hrilh che mi? Engtin nge hriat dan? Aw an la zak zum deuh hlek a kan hriat thiam a ngai ni e. Chuan Pathian hnena lawm thusawi na hun te pawh kha An hmang hei a nu hianin khang velah leh a dam dan velah te sawi bel duh la neih takin vawi khat chu hunin hman tir leh teh ang. Aw hei ih keini mirit enge amah hian a a ring em em mai a a rinna hi a dampui hi kan ti lo thei lo a keini chuanin ih mirit thei kan nia tumah ina min hriat loh kha kemah an dam ih Pathianin a damna an pe kha ih. Kan mi sang khat vel kha kan nia campers kha a kekawr thlak ngai bawk tikhan chaw kan han dawh dawn a amah aia nausen te pawh kha puak lai te pawh khan awm a keini kha kan hnung tawh sia chaw dawh tur pawh khan chuan security te khanin min rawn hmu a ih. Eng nge min hre kan inhre thang pawh a ni chuang lo min hre ngai bik chuang lo keini pawh kan hria ngai lo ania kan bulah khan nausem pua te pawh khan awm ve a ih chaw dawh tur intlar kha e ih nangni chu ih in intlar pui a ngai reng reng lo zuk kal thla nal nal ula zuk dawh rawh u te kha min rawn tia damna chan tuk te khan Pathian hnathawh zel a nih hi tiang te pawh hi kan tia ropui kan ti khawp mai a chuanin. Ih khan camp chhungah khan ih hmun thianghlim a kan luh dawn zan te khanin vawi thum hi thlarau thianghlim hian a khawih nawn a hmun thianghlim a kan luh dawn zan pawh khanin a khawih lehkha kha a vawi thumna chiah a ni a chuan a vawi thumna kha chuanin ih kan chhing vek a tawngtai lai khan amah hi tian a rawn awm deuh auh a ka sawi thiam chiah lo a rawn awm dan kha chutah chuanin. Amah hianin tawngtai zo kha a nu engtin nge a khawih ve che min rawn tia chuan kei chu chuti chuan min khawih a tia ih a pumah leh a thin lamah hian ka thinah chuanin tiang laiah hi chuan a sa a ka pum hi chu engtin mah a awm chuang lo a tia chuan chumi chu a khawih hnuhnun ber chu a ni ta a chuan tikhan camp ah mi tam mup mup nah khan ih hmun thianghlim kan kal kha ih kan zai ta a. Ih kan lut a khan kan lam kual pui a nuam hi ti em em mai a dam phei chuanin a damna chan hnu phei chuanin ih amah lah a hlim a ama tawkin tikhan camp ah te khan a u te rual lut ve ho te nen te khan khan an kal chhuak a nuam kha ti tak khawp mai a ih thusawi te hi a ngaih. a ngaithla ve kar zel a, inah chuan dar sarih hi a mut hun a nia, camp ah kha chuanin ih 12 11 thleng thak thak te kha thusawi hi tih mawh miah lo hian a ngaithla ve mai a mak hi kan ti khawp mai a chuan note bu hi kan lei sak ve a note bu ah te khan bible chang an rawn tar lan te kha a lo ziak kai khan a thiam ang ang khan rawn ti ve a chuan. Camp chhung khan eng nge amah ah harsatna buaina damna chan hnu kha chuan kan nei ta miah lo a, kan haw kha lawmawm kan ti khawp mai a, ih broiler te kan vulh ve bawk a, ih Pathian hnena lawmthu sawina neih pahin ih a dam lawmna nen ih hmangila tiin ih chhungkhat leina te leh thenawm khawveng te kan sawm khawm a, kan hmang a ih a damna Khami kan hmanna te khanin ih mite thinlungah hian hna a thawk em em a, chuan a damna kan neih hma khan camp kan chhuah tuk khan sawi leh lawk ila khami kha umm camp kha kan chhuak a pawisa kha kan nei lo ropui mai bawk sia chuan a u hian scholarship hi a rawn la ve hlauh mai a chuan sawm pakhatah khanin cheng sangkhat kha a lo a lo la a sawma pakhatah khan cheng za kan pe a. Chuan kan thinlungah khanin kan nupa khan Bible Society Life member nih tir kha kan a rawn lang tlat mai a, chuan khami kha kan nih tir chuan ih Bible hi kan lo ngaihsak vak ngai lo a, ih thuthlung thar bu chiah hi kan nei a ih tha vak lo hi chu chu kan neih ve chhun nia chuan umm. Chumi life member nih tir kan rilrua rawn lang bawk si. Thuthlung hlui leh thuthlung thar Bible kha kan nei bawk si lo. Ka rilrui buai khawp mai chuan Pathian hnenah khan ka tawngtai ta ringawt mai chuan a tukah chuan kan kawmthlang nu Pi Sangpui hi rawn leng a ih khan a damna chanchin vel te ih kan sawi kan sawi chho kha a haw thla ta a chuan. Bible ih an neih sa hi naupang hi rawn au a hei rawn la rawh u a rawn tia thuthlung hlui leh thuthlung thar kha chuan min rawn pe zet tawh a chu chu chuan a hnu chuan darlawn ah hian a lo va kal leh a chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar bible kha a thar hi a lo va lei sak chu lo nia a dam lawmpui nan a thar a hlui inpek ngawt mai chu tia a thar kha. a rawn pe a, ropui hi kan ti lutuk a, Pathian hianin ih kan retheih zia te kan neih loh zia te a hria a, a thlawn liau liau in ti hian ih a damna ah pawh ih bible te ih an dawng nalh mai kha ropui hi kan ti lutuk a, ih mite hi kan chungah hian an tha a, Pathianin ih. Amah hmang hian mite thinlungah hna a thawk a nih hi kan ti a, ih chibeitu hi tun thleng hianin ih chibeitu hi a la nei ve reng a kan in ih mi tumah pawhin a min hriat loh ih ei ve tawk tawk kan ni a, mahse Pathianin hna a thawk a ih inleng hi kan nei ve deuh reng a khat tawk hian ih. Nimin thleng khanin inleng ih chaw ei hma thleng hian kan nei a tikhan zanah ni se rawn leng lut amah damna chungchanga min sawipui duh te tikhan an lo awm ve zel a chu chu a damna chungchangah chuanin ih a lawmawm a ni tawp mai Pathian hnenah pawh Lalpa ka lawm e tih mai loh hi chu ih. Tawngtaina pawh sawi ngaihna pawh kan hre lo a, chu chu a ni deuh mai han sawi dan vak pawh hi ka thiam lo. A lawmawm hle mai hei kan lawmpui tak zet cheu ni. Tete i i van nei hle mai tiraw kan van lawm ve aw Lalpan a ti dam che kan lawmpui tak zet che ni. Chuan kan hun kan ti tawp dawn mek a, pa ber khan sawi duh eng emaw tawngkam hnih khat te neih chuan hun in pe leh. Hun kan han pe leng a, sawi dur la awm em? Aw hei LPS in hetiang hun tha tak mai min han pe thei lo awm kan ti a, LPS chhungkua chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela, ih hei ni e Tetei dam chungchangah hian miin min lawmpui em em mai a, keini chhungkua chu heti mai kan ni a, phai lamah kal tur an ti sela. I kal thei lo tur sa kan ni a, chuvangin Pathian hetia damna min an pei min min lawmpui a, i min min lawmpui em em a, ah heti mai chhungkua kan nih avang ah kan dinhmun te pawhin an hria a, i chuvang chuan min lawmpui zual ni te pawhin kan hria a, chuvang chuan i ah lawmthu hi kan sawi thiam lo ni keini chuan. Pathian hnenah pawhin lawmthu sawi dan tawk pawh hi kan thiam lo. Mihring min lawmpuitu kan ina lo chuangkai a chibai min rawn buktu te chungah pawhin lawmthu sawi dan pawh hi kan thiam lo a ni. Chuvang chuan ih kan ina min lawmpui tur min lo kal te pawh lo chiau au dan tawk te pawh kan thiam lo ang tih kan hria. Khang ah te pawh khan ngaihdam kha han dil ni ta se la ih ah sawi tur hi a tam mai amaherawh chu ah sawi thiam thin lo va kha kha ni deuh mai teh se a. A lawmawm e, helai hmunah Lalpa ropuina tura Lalpa kal tlang theihna natna mihring te ngaihkhirh tak ah Lalpa inpuanna in lo ni thei. Chumi chhungkua in lo ni hi kan lawmpui tak zet zet cheu a, keini pawh nangmahni kan hmuh hian Lalpa min hnaih tir a, Lalpa ropui zia, Pathian ropui zia nangmahni kal tlangin kan hmu a, kan lawm hle ni thlirtute pawn man hlan tih ka ring a, Lalpan in chhungkua in malsawm zel cheu rawh se tih kha kan induhsakna a ni e. Aw thlirtute hei Pathian ropuina inpuang chhuak nasa hle a, helai Darlawn Camping James ram Lalramlian te rawngbawlnaah hian tunah hian remchang takin Pu Zosanglian te nupa an nu hi ngaihmawi a ni a, an ni hi Pathian ropuina tur ni sela HIV positive an ni a, tiang chuan damna an chang ve ve bawk a ni. Tiang chuan a hmasain Pu Zosangliana zawk hi he Damna an chang chungchangah te a hman boruak te pawh a sawi duh ang te sawi turin insawm hmasa teh ang. Le hei vawiinah a hmasain LPS kal tlanga Pathian ropui zia puang chhuak thei tura Pathianina kan nunna te leh kan dam thu te puang chhuak thei tura LPS kal tlanga Pathian malsawmna kan dawn ropui em mai Pathian hmingin Pathian ropui rawh se. Nge hei Darlawn kan sawi tlang zung zung dawn nge engtin aw Darlawn camp ah khanin ih a chhawng sarihna ah kan zu lut ve a, Pathian in la ropui em em mai a, hetia kan zu hmuh mai hian a sawi hian a sawi fiah theih lo a, mahniin kan zu tawng ve a nih loh chuan ih Kan zu luh khan Nilaini ah hian Thlarau Thianghlim kha a ko ta a, zing lamah Thlarau i speaker khan zing lamah khan a ko ta Thlarau Thianghlim kha Nilaini zingah chuan Nilaini zinga a ko kha i biakin ah chhungah khan koh kha a ni ta a, engmah keimah taksa khan hriatna engmah kha ka nei ta lo va i tia kut kan lo dawh a tikhan i. A then chuan a rawn hik mem mem an tian ding ta chur chur mai a, kei chu keimah khan engmah hriatna ka neih loh avang khan ka ding lo a, ka ding ka thu hmiah mai a, chuan engmah kha hriatna ka nei lo chho zel a, tlai lam a lo ni a, tlai lamah khan koh a ni leh ta thlarau thianghlim kha, chuan chutah pawh chuan engmah ka ni ta lo a, chuan zan a lo ni ta ih khami camp area kha a tawt em avang khan camp chhungah khan kan riak leng lo va, pawnah keini chu ih. Camp pawnah khan kan riak ta a mimal inah chuan kan riahna nu khanin zan dar 11 inkar velah thlarau thianghlim hi a rawn inlar leh ka ring a rawn inlar thin a a ti ta. Chuan ka bula mu Mapuia nen khanin ih chu chu i chang ang kan ti dun ta. Kan mu tawh a kan thawmhnaw te pawh kan phel tawh a tikhan ih kan mu zal mai mai a kha mi chan chan pah khan chuan dar sawm a pel hret tih khan biakinah khan tawngtai ta mum mum mai a ni. Chuan e chu a rawn kal tawh a ni ang kan tia ah engin nge min mawlh pawh ka hre lo. A hmanhmawh hmanhmawh khan kawr pawh kilh tha hman mang lo khan a tlan khan Mapuia nen khan kan tlan phei ta dawr dawr mai a ni. Chuan gate chhung kan han lut biakin gate kan han lut kha pen hnih vel Kan han pengah khan ka ding ta chat mai ni. Chuan ka dinnaah khan ka ding ta ngar ngar mai a, ka piahah khanin ih kan VC Secretary hlui ih Sawhlenga mi hi kan VC Secretary hlui Ngailiana hi a awm a, uluk em em hian ti hian ih a lo tawngtai mawlh mawlh mai ni. E u Ngailiana saw van tawngtai uluk em em ka ti ka nuih vel mai mai a ni. Chuan Reilo teah khan ka dinna, keimah ka dinna hual chhung kha a sa ta pup pup mai ni. Chuan a rawn sa ta pup pup mai a kha, keimah taksa zawng zawng kha ka sa chhuak ta, ka chhip thlengin ka sa chhuak ta pawp mai ni. Chuan ka bula ding Mapuii hnenah khan, Mapuii engtin nge i awm ve? ka ti a, E u zo ka khur ve zawih zawih mai a ti ta, E hma lamah kal ila. Tawngtai nghal mawlh mawlh ang kan ti ta. Chuan hma lamah pen hnih pen thum kan pen ta biakin hma lam hretah khan kan tawngtai ve nghal ta mawlh mawlh mai ni. Chuan chung lam kan han thlir a, a det hian a de zawr zawr mai ni. Ih dum de a ni lo reng reng. A a mak lutuk ti hian a det hian de zawk zawk mai maw. Ih hmuh ve loh chuan a hriatthiam theih loh Pathian hnathawh ropui lutuk. A de zawk zawk mai a chuan kan tawngtai ta mawlh mawlh mai a. Khatia kan han thingthia kan han tawngtai hnuah pawh khan keimahni kha kan la hik chuai chuai thei ni. Chuan ih khami kan han tawngtai duh tawk kan han amen ta a, kan amen hnuah khan kan ding ta a, khami hnuah kha chuan mipui tawngtai ih khami pawna a dawng ve ho tawngtai pawh kha ih kan reh chhunzawm ve ta, kan haw phei ta. Ih khami zan khan a inlar rei lo a, ih a hmuh kha tam tak kan ni lo. Thlang lama riak ho te pawh Ih tam tak an ni lo, an rawn a rawn tlan chho hmasa ho khan an hmu ve ta chauh a maw, tam tak khan an hmu lo khami zan khan. Chuan ih khami zan vek dar thum bawr velah khan keini chuan kan hmu ve hman tawh lo, pawn lama riak kan nih vang khan a turu lutuk an ti. Biak inchungah khan a det hian det chuai chuai mai thei khawp hian ih thlarau thianghlim kha a inlar a ni. Chuan hetah Kha biakin kha ral khat atanga hmuhnawm rawn thlir a rawn thlir tute chuan a en hian eng pup mai an ti mai a ni. A rah a turu lutuk Pathian hnathawh emaw chutiang chuan thlarau thianghlim hnathawh hi miten a hmuhnawm a rawn thlir tute chuan an hmu a ni. Chutiang chuan ih kha thlarau thianghlim khan keimah ah khan ih min rawn khawih tak avang khan e speaker thusawi hi aw awi ka awi tak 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 a nih hi a thusawi hi ka ti ta mawlh mawlh mai in kan haw phei pawh chuan kan riahna kan haw phei chuan ih ka riahpui te hnenah khan hei ka riahpui pawh helai pi Manuni te nau te ho te pawh hian ni vek a ka tawngtai tawngtai na nei ang ka ti an nih pawn an hre vek ang a ih tawngtai na nei ang u ka tia ka tawngtai pui zui ta nghal a chuan kan mu ta a a tu kha zir tawh nilai thawh tan ni a lo ni ta Ih nilai thawh tan ni kha nilengin hun kan han hmang leh chho leh ta chuan a zan ah hmun thianghlim luh te lo ni leh a chuan hmun thianghlim ah kha chuan ah khatianga Pathian pawlna leh eng a hring a hrana Pathian nena inpawlna ah kha chu ka ka va chang tawh chuang lo a chuan hun a lo kal zir tawp ni ih Zing aw nilai thawh tan tlai a ni maw i chhandamna eng lo a neih kha tihdamna rawngbawlna a neih kha aw nilai nilai thawh tan ni tlai a nih chu nilai thawh tan ni tlai a lo nih khan sermon thlak zawh a nih khan i natna nei reng reng a te kha in natna lo khawi ulangin chuan in natna kha lo khawi ula i ka tawngtai dawn tih i damna Pathian hnenah ka dil dawn A ti ta chuan natna nei te khan an khawih ta, khawih seng lo chuan tiang kut dawh tur a ti mai a, chuan kut te kha dawh a ni ta a, chuan ka koki leh ka khel hi a na ve thin a, ka khel hi thana ang deuh hian a na a, chuan ka khawih ta a, chuan ih a rawn puang chho ta zel a dam tih a te kha, chuan thana te khatiang ang tih a kha a rawn puang chho ta zel a, ih thana tih ah khan umm ka tel ve ang ka ti a, ka ding ta a ni, chuan. Khami kan natna ber HIV natna kha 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 ka lo chang ta a ni kei chuan ka ding ta a, chuan a natna chi hrang hrang kha puan chho a rawn puang chho zel a, chuan HIV natna HIV natna nei pawh kha i dam e a tih khan i dam e a rawn tih rual khan keimah kha ka hik ta mup mai a, Hallelujah Amen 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 ka ti nghal ka ti nghal a ni englai in nge Kha kha a rawn thawh pawh ka hre lo. HIV natna hrik nei pai kha i dam tih a rawn puan rual chiah khan ka dam ta a, Hallelujah Amen kha ka pe zui chho ta nghal. A ropui em a maw Pathian hnathawh ropui zia a turu lutuk ringawt mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaihnawm takin kha in sawi thiam a, kan lawm hle mai Lalpa ropui e. Chuan Mawi Beisei ve thung ang aw. Mawi hi an pa luh hma kem a lut ve thung niin ka hria a, a dawt lian pa zawk a lut a, tiang khan amah Pathian a tihdam dan te sawi tul a tih te umm sawi turin sawm ve ang. Aa sawi tur chu ka nghah la tuk maw? Mahsela a vaiin sawi dawn la chuan nileng pawn kan sawi seng dawn la mahsela a zualpuia hi sawi ta lang ta ila. Hetah hian camp kan han lut kha keimah ah hi chuanin Hetah tih tak zet a ka va tawngtai na rah ka ti tawp ta mai ni. Hetah hianin keimahni ah hian then leh rual ah hianin min han kawm tha thei lo ta ni kha kha keimah hian chiang ta em em mai a then leh rual ah khan maw khami kha hrehawm ka ti ni khami hrehawm ka ti ah takah khan Pathian auh nan ka hmang ta ni khami Pathian kan au a kha tikhan tih tak zetin ka au kha ka mittui kha a rawn tla ta zawih. zawih mai a ni maw tikhanin kei chu tian kan chaw leh thin kan lut leh thin ang khan tian ka tawngtai zel ta a ni khami ka tawngtai zel tih tak te ka tawngtai zel a kha hetah Pathian hian min chhang chho zel min chhang chho zel ah khian khatah khan ka rilru a lo lang kha ta chu pa te nei lo pa nu nei lo te nu thian nei lo te thian tih kha a rawn lan ta a ni kan Pathian a hi. Kha kha lo ni ta ni maw? Kha kha min hmuh fiah tir ta em em mai a. Chuan kha mi kha khanin keimah hian phulna kha min siam ta a ni. Tichuanin ka thiante khan min engah mah min ngai lo mahse Pathian ka thian a awm alawm tihna rilru kha ka nei ta a ni keimah khan maw. Chuanin a kha mi kha tian a kal chho zel a kal chho zel kha ka thiante khan hetah hian Taksa chetna kha ka rawn chang chho ta a ni. Chetna ti leh chetna tak lutuk kha ni ta lo ni. Hetah khehik mem mem te maw tiang te kha ka lo nei chho ta. Khami ka lo nei chho zelah khanin ka thiante kha ka en a ni. Engmah ka thiante pawh engtin mah an awm lo a, engtin mah ka awm ve dawn lo tihna rilru kha ka nei tlat tlat mai ni kha kha. Mahsela ka thiante khatah khan kan fak leh lawk ang a, chang rawh Inchhum tawh suh tiin min han fuih ta a ni. Khatah khan ka thiante khan min han fuih kha keimah khan phulna kha a awm ve leh ta a. Hetah hian keimah kha mi hetah ka taksa chetna a rawn thawh leh khan ka ka rawn tang ta tawh miah lo ta a ni. Hetah thlarauin a rawn thawh ang ang khanin ka thawk tawh ang tihna rilru kha ka nei ta maw. Chuan hetah thlarauin min thawh dan a zir khan tian ka thawk chho zel ta. Chuanin hetah hian. Kan han tian kan awm kan awm zel a kha tian hun a kal zel a kal zel a tikhanin keimah chu hetah speaker khan hetah thil a tih hma hian hetah keimah keimah chan hma khan mi pahnih khan an chang ta a ni maw khami mi pahnih te atang hianin keimah hianin hetah hian tih tak zet a ka tawngtai naah khanin khami ka thian pahnih te kha keimah lamah hawiin an lo kal ta a ni maw khatah keimah lam hawiin hetah min chibai ta a mi. Amen ka ti zat zawih zawih ta a ni. Engmah dang pawh kan sawi thei chuang lo. Amen ka ti. I thian pahnih tih chu thlarau pawn a chang te. Aw aw thlarau thian ka ti mai a kei chuan. Chuan hetah khan chibai kan in bawk ka Amen ta char char a. Tichuan khami ah khan Pathian pawlna dik tak chu ka rawn dawng chho ta a ni. Chuanin khami ka thiante pahnih chu hetah hian an lo ropui chho ta zel a tikhanin ka thiante avang chuanin. Thlarau thian nih chu thian kan ka rawn ti zel mai ang a kha kha chu in lo hrethiam ang a chuan hetah hianin hetah keima thlarau thianghlima chu a rawn harh chhuak ta ka kai ei ta maw khatah takah khanin hetah ka thlarau thianghlima chuan ding chhuak la i thiante a lu chungah kut ngatin tawngtai rawh mi ti ta tawp mai a ni tichuan keipawh kha. Engtik lah nin nge ka din pawh chu ka inhre chuang lo a ni. Hetah mahse Thlarau Thianghlim khan ding rawh a ti vang khan min din tir ta tawp ta a ni tikhan i thian nu i nenah hian tan rawh mi ti ta a ni tian kan thu ta rakha maw. Khatah khan ka tan ta tikhanin ka tawngtai ta mawlh mawlh tikhanin Pathian khami ka thiante ho ah khan ka tawngtai zo kha keimah min hmusit tu em em te nenah khanin ti rawh mi ti tlat miau si ni kha kha keimah khan khami ah khanin. Ka thiante khan min musit tih chu ka hre reng. Khatah khan mihrin mihrin na chuan kalsan daih ka duh a ni ka thiante chu. Nimahse heta ka thlarau thianghlimah chuan kalsan suh vuan tlat rawh mi ti ta tlat mai a ni khatah khan maw. Ka kalsawn ta thei lo ni khatah khanin Pathian ropui nan maw. Ka kalsawn tha tei ta reng reng lo ka thiante kha ka thlah tham thei ta lo ni. Tichuanin thlarau thianghlimah chuan min han pawl zel min han pawl zel a khan tikhan tih tak zetin ka tawngtai chho zel a tikhan hetah hianin a thil tih theihna ropui min pe tih pawh ka inhre lo ni keimah chu maw tikhuanin nangmah kha ding chhuak la tikhan i thiante chunga khut ngatin tawngtai rawh tia kha tia ka ti ka ti chho zel ka ti chho zel kha hetah hian a tawp a tawpah chuan Lalpan a thil tih theihna ropui chu ka kutah hian min pe a ni tih hi ka man thiam ta a ni. Chutah chuanin keimahah hianin hetah hianin a mi til zel a mi til zel a tikhanin a thu puang chhuak tur khan min ti ta zel ta a ni maw. Hetah nichina in lo kawm ta kha ti mai ila maw. Ih aw naupang lung tha lo kha khami kha a dam thu han puang nawn leh rawh mi ti ta a ni. Ka kha. Ka han kal nal nal a, ka han puang leh ta nawlh ta a ni. Naute i dam tawh tiin ka han puang ta a ni. Chutah pawh chuan mipuiin mak ti takin min en a ni keimah chu. Nimahsela mak min tihna chu anmahni chuan an tawng lo a, an hrethiam lo tlat a ni maw? Chuanin hetah hian pulpit hmaah va kal a, Ka nehna chu va puang chhuak rawh mi ti ta. Mipui rilru zawng zawng kha min hriat tir ta vek ta a ni khatah khan. Mipui ho chu tiin ka au chhuak ta a ni. Kohhran nu ho mi dap tak rawngbâwl in ni a, khatah chuanin enga tinge Pathian in tana kraws a khen beh a awm chu nangmahni in inpek zawh loh tiin min puan chhuah tir ta a ni. Chutah chuanin nangmahni tan ngawl ngawl a ni lo a, In fate tan pawh lo ni zo zel dawn ni tih kha min puan chhuah tir ta a ni. Khatah khan Kohhran nu ho kha hetah hian keimah Thlarau Thianghlimah khan min puan chhuah tir zel ta maw ti khan a ropui lutuk ka chan hi chu maw ka sawi thiam lo a tawngka sawi chhen pawh kha ni lo reng a. Mahsela hetah hian a rawn kal chho zel ka tiang ka Thlarau Thianghlimah min pawlna zelah khan tikhan ka kal chho zel a kha tikhanin. A tawp a keimah tan pawh tawngtai thei tawh lo midang tanin tawngtai rawh mi ti ta ngat ngat ta a ni. Keimah chuan hetah hetah keimah kha ka in lo in hmuh chhuah tawh avang khanin hetah Pathianin midang tan tawngtai tur khan mi duh ta tlat mai a ni maw. Kha kha hetah hian keimah ah khanin. Thlarau Thianghlimah khan thu kha a sawi zel a tikhan hetah pawnah tiang kan chawlh chang hian biakin kawtah khan kan thu ta a ni. Khami kan thu kha hetah hianin ih kan thiante ti mai ila thlarau thiante hetah mi an ti dam tih te pawh min hriat tir ta vek ta chuanin hetah tihdam a ngai tih te min hriat tir ta khatah te pawh khan. Tia ka thu kha ka ding chhuak nawlh nawlh mai a ni. Tikhan ka khut kha min phal tia tiang ka khut kha a tlun ta a ni. Tikhanin a mi kha kan va eng lo chuan keimahni chuan mihring mihrinna chuan kan hre ta lo a ni. Mahse ka thlarau thianghlimah chuan a hre tlat si a ni. Tian kan va kal kha tikhanin an lu chungah khan tian khut min ngat tir tawp ta a ni. Khatah khan kan khut emi a che hi a ding ta mak mai a, hei hi a nih hi tiin min han hrilh ta a ni. Khatah khan I i kut chu a lu chungah kut ngalh la tawngtai rawh a ti ta a ni. Khatia min tih khanin enge ka tihna chhan pawh keimahni chuan kan hria mahse kan thlarau thianghlimah chuan a hre tlat thin a ni. Hemi an natna te kha a hre vek ta maw tih chuan an natna chu lo damin ti khanin hetah hian Pathian thil tih theihna ropui chu a rawn lang chhuak zel ta ti khanin keimah chuan maw. Kha kha lo ni zel ta a ni, keimah ropuina awm tak hi chu a ropui lutuk a tawngka hian ka sawi fiah thiam lo, ka chan ang hi chang hi midang tam tak hi awm se tih hi ka duh ngawih ngawih mai a ni. Amaherawh chu Pathianin a mi tilh bikin min siam a ni tih kha min hriat tir a ropui hle in ka hria. Khami ka thian sawi chho zel ta zel ila hetah ka thlarau thian ka tih ah te khanin. Khawi veng te nge thlarau thian te chu? An awmna veng pawh chu ka hre chuang lo ni keimah chuan maw. An hming pawh i hre chuang lo va. Hre chuang lo. Aw khita i chhar ve tawp a ni maw kemna hmunah. Chhar ve tawp. Chuanin hetah hetah hianin biakinah khanin i thlarau thian tiin min han pe tawp ta a ni. Khami atang chuan ka thian ka ti ta tawp mai ni maw. Tikhanin Tunge a min tih pawh ka ngaihven lo, thlarau thian ka ti tawp mai ni keimah hi chuanin a tu tu nge tih pawh ka hre chuang lo. Kha a thlarau thianghlim pek a i awm te chan dan te a lo ngaithla tu te pawhin an hriat thiam zel a rinawm a. Chuan nangmah kha enge in pa atang khan in natna khan sawi leh ta ila HIV positive kha i kai ve tihna ania tiraw? Chuan khata i dam dan kha i sawi chak em i sawi duh em? Aw sawi duh e. Hemi Dam tia min puan chhuah hetah ka thian thlarau te atang hianin hetah tawng hriat loh hian ka thiante chu a bei tir ta a ni. Hetah ka bengah hian ka thiante chu an lo tawng ta a ni. Khatah khanin positive i ni a, i natna chu tihdamin i awm ta tiin min min hriat tir ta a ni khatah khanin. Khatah khan ka lawmna tur kha ka amen ta char char a ni. Thil dang pawh ka ngaihtuah theih lo ka amen ta char char a ni. Mahse Khami a dam tia min han puang a ka awi thei ta lo ni. Hetah hian ka thian dam min ti tawh mah la ka thian te khan an awi dawn chuang lo keima thusawi khan ka ti ta a ni. Khatah khanin nangmah khan speaker hmang hian sawi tir rawh ka ti ta tawp ta a ni kha kha. Hetah hian tian hun a kal chho zel a speaker kha a sawi tir ta tawp a tawpah chuan maw. Speaker in a rawn puang chhuak chiah chu ka amen ta zawih zawk a, mittui kha a sul hian a sul mai ni khatah khanin. Khatah khan ka thiannu pakhat chuanin min pawmpui ta a ni. Khatah khan hetah zung tura ka chhuak kha a rawn chhuak ve ta. Mawi dam tawh tiin lawm takin mittui tla zawih zawihin min han kuah bet ta a ni maw? Khatah takah khanin Thlarau Thianghlimah chuan Amen rawh mi ti leh ta a ni. I thiannu chu Amen khum rawh mi ti leh ta a ni. Khatah chuan ka Amen leh ta zawih zawih ta tikhanin a keimah hianin tikhanin ka sawi tur leh ka tih tur chu Thlarau Thianghlimah min hriat tir zel a. Lehkha thiam kan ni lo, mi mawl kan nia, kan mawlna ang ang hian tihian min puah suah tir zel a maw tikhan a ropui lutuk a keimah chan bikah hi chuan maw. A sawi dawn ah chuan sawi sen theih loh a, mahsela kan sawi theih chin tawkah erawh chuanin Pathian ropui nan lo ni zel sela ah hetah hian biakin lam kan sawi kai leh lawk ang a, biakinah te pawh hian kan inkhawm te hi hetah hian thlarau thil tih theihna hetah amah hian min pek a hi. Tikhan i kohhran ho ti lawm rawh tikhanin ti la ti harh rawh tihna khan hetah hian i thil tih theihna sem chhuak rawh mi ti ta char char ta a ni. Tikhan kohhran ho ah te pawn ka sem chhuak ta a tichuan naupang ho an harh turah te pawh hianin min hriat lawk tir ta vek ta a ni khatah te pawh khanin naupang te tan tawngtai rawh zan in chu mipui tan ni loin naupang te tan tawngtai rawh tiin thu te kha min han pe leh ta tawp tawp ta a ni keimah hian maw tikhanin a ropui hi ka ti khawp a ah keimah hi min hre chiang lo tu tan chuan hriatthiam hi a har ang ah kem a va lut lo tan chuan hriatthiam a har a ni maw ah. Hemi ka dama hi a lawmawm lutuk a ni. Hemi chuanin khami ka dama kha keima ka inhriat khanin a ka awi lo lutuk a, mahse Lalpa dam min ti tawh mah la damdawi ka la ei dawn tho tho ka ti ta a ni khatah khan maw. Lalpa thisan ka la test lo a, ka test hma chu mihring te chu finfiahna awm loh chuan an awi thei si lo a ka ti ta a ni. Chutah chuanin Aw a nih chuan i ei ang, i dam tawh mahse mi ti ta a ni. Umm mahse la ka ui tlat a ni ka damdawi kha maw? Ni e Lalpa ka dam chu ka pawm e, mahse ka damdawi kha ka ui avangin ka la ei dawn ni, hei chiah hi chu ka la ei ang ka ti ta a ni. Chuanin ah Pathian pawn min pawmpui ta a ni, heta ka thlarau thianghlim ah chuan ah i ei dawn nia tiin min han ti ta a ni maw? Chuan ka ei ta reng a, amaherawh chu thisan erawh chu kan la test lem lo a, mahse keimahni ah hianin hetah i dam a ni tih kha a tawk hle chuan ka hria keimahni ah hi chuan mahse mipui ah hianin finfiahna awm loh chuan mihring chu awi hi ka harsa kan ti tawh a ni maw? Chuvangin a keimahni ah hian damna thu min hrilh tawh a, kan dam a ni tih kan pawm tawh a ni. Amen Hallelujah Amen Lalpa chu ropui ber rawh se. Umm a lawmawm hle mai hian ni nupa hi damdawi te tiang khan regular taka la ei thin an ni a ah amah erawh chu Lalpan a tih damna inchiang em em a mahse thisen a mipui ten an awih theihna tura test a tiang khan an dam ngei ni tih te pawh hi an hma lamah hian rinna leh beiseina an nei a ni chuan kan hun tawp danin ah Pu Sanga zawk hi ah thu tawi teh tal han sawi leh turin beisei teh ang ah ngaih mawi sawi ang khan vawi khatah chuan a sawi sen tak tak lo va a tlangpui te mipui ten kan hrethiam thei tur a i ngai ang. Tuna speaker Ramliana hi Pathianin a hmang hle a ni tih hi mit ngei a va hmuh loh chuanin a hriat mai theih lo a, mit ngei a va hmutu ka nih avangin ka hre chiang em em mai a, tute pawh hian lo pan ve ula a duhawm hle in ka hria. Amah hi Pa hmelchhe tak mai a nia, TV a thusawi hi ka en a ka kem hma khanin a van hmelchhe em em saw pa chu a thusawi pawh ka ngaithla peih lo a ka ti a, ka awp hmak zel mai a ni. Chuan le ka zu lut ve ta, theih tawka Pathian an Pathian thu an sawi tak tak chu a hmel hi a eng tlat mai a ni, a mak lutuk mi pawn an ti hei lai lawka hian ih nichin lawk khan a lo sawi chhuak ve a, amah saw a eng phet hei powder Min an han hnawih a, a eng phet ang mai te hian amah hi kan va hmu eng phet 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 thei a ni. Chutiang khawp chuan Pathian hian amah hi a hmang a ni. Tin, Sakawrdai, hemi Darlawn an rawn tih hmain Sakawrdai sawn rawngbawlna lo nei tawh a, turu hle bawk ni awm a, ka va hmu chiah lo na, chutah pawh chuan Thlarau Thianghlim in la nasa hle a ni. Hemi. Phone camera a an lak ah pawh hian a hmuh theih a, ih a thlarau thianghlim inlar hi a det hian te zuai zuai chutiang khawp a Pathian ina a hman a ni chutiang a vawiin hian LPS te hian ih hmanhmawh lutuk lo i hun a chep bawk sia kei tun karah mai khan ka rawn chhuak bawk nen ih doctor te result han eng lo turin Aizawl lam pan te kan lo ngai nen khatiang khan hun bir chilh deuh mai karah tiang hi thil a lo nia. Lehkha certificate te nena han inchawp a, han tar chhuah deuh rum rum te pawh hi ka duh hial a hmanhmawh lo ila chu amaherawhchu Pathianin damna min pek tawh a ni tih chiang taka keimahnia min hriattir avang hian kan ringhlel lo a ni tih hi kan sawi nawn duh mai mai a ni e. Kan lawm tak zet zet a ni, Lalpan ropuina chang sela, Lalpa tih damna chang leh ropuina kal tlangtu ni zel turin duhsakna kan hlan a che u. Hun tha min pek kan lawm tak meuh meuh e. Hei tuna kan din a hnung saw lai cross lang saw kan hmu thei maw saw lai saw helai Darlawn hmuna James Lalramliana te rawngbawlna an neih atanga saw lai saw Bethel nana an hmun serh hran ve kha a ni a, tawngtaina tlang an tia, hmun thianghlim te an tia. Chuan Peniel tih a piah deuh a awm ve a, Kalvari tlang tih pawh kha Kelkang hmun ang khan hmun thum an siam a, in te deuh te pawh sawn sa ve a, an camping zawh hian sawlai hmunah sawnin an va Bethel thin a ni. Chuan Moriah pawh kha a awm bawk a ni. Chuan umm helai hmunah hianin ah kan han tarlan tel duh chu kan han chhoh kan inkhawm dawn khan mi pakhat hianin motor lian hi a rawn khalh pawp pawp mai a, chuanin Michael-a a ni saw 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 ih stroke avanga Ke kal thei tawh lo reng a ni a, he rawngbawlna atanga dam a nih saw an lo ti a ngaihnawm hle ka hria. Tin, chu bakah chuan Lal tha an tia chungte pawh chu scooty a accident, scooter a accident ke tiang hawl reng ngai tiang chi kha a ni a, chu pawh chu aw wheelchair a kal a nia, chu pawh chu damna atanga tunah hian lam a tiang khanin kal pangin a kal a ni tih te. Tin, chu bakah chuan mu reng zeng chungte pawh chu umm ih. Aw sawl eng khua a ni a, aw chuan a then sawl eng khua phung zawl te pawn damna an chang a Thanpui tiang Thangpui zawk maw aw tiang chuan damna an chang nasa viau a tin ah kal thei lo zuang zuang a lam ta tih te pawh an sawi a tin ah nimin mai Sunday ni 21. June ni 21 mai pawh khanin mi pakhat thlarau thianghlim aw hre sin a ti duh mai lova tawng thei ta lova chu chu speaker khanin eng nge Pathian ngaihdamna te an dilpui a tiang khan tawng leh thei ta chutiang te pawh chu an awm a. Chuang chuan helai rawngbawlnaah hianin thlarau thianghlim a inlar nasa sawi tur tam a kem keini pawh kan han inkhawm zan te khanin tikhanin thlarau thianghlim mic kal tlang a khatianga A speaker a rawn sem kan ti dawn nge rawn phuh khan tikhan kan lo feel dan chuanin biak inchhung zawng zawng kha Pathian eng khanin a rawn eng ang pawp pawp khan ka keimah pawn ka feel a ni. Chuan chuan Mosia te pawh kha Pathian a rawn lar khan Israel fate khan eng lutuk an hmu thei lo an tih ang khanin khatiang khanin Thlarau Thianghlim leh Pathian inlarna feel theih khan helai rawngbawlna an awm a ropui hle a khan kha kan han sawi bel ve leh a ni e.